Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm bung sawmnga palina Collected by MJ Darngawn. Naupang maksak bai zet chawng thu. Ka hming chu Zonunmawia a ni a, tuna ka rawn sawi tur hi ka thian Pagosa nena kan tawn a ni a, phuahchawp mai mai a ni lo tih hi uar takin ka sawi hmasa dun ni. Ka thian Pagosa pawh hi la dam a, zawhfiah theih vek a la ni bawk e. Sanghnih pasarih kum khan Tlungvel Project ka paina enkawl ve a, Tuirini lui leh sakei lui lakna tur kan buaipui a, ka pa driver ah tangin ramhnuaiah kan awm deuh chawt a, Sunday hmangin kan haw tih mai loh chu ramhnuaiah hlawhfa ho vengin an khawsa deuh reng mai. JCB kawng lai te, pipe fitting enpuia ven te chu ka pa hna a nih vangin a ram neitu welfare in kan awmna tur thlam te takte min sak sak a, Hemi tuma ka pa project hi a tam tham ang reng hle a, leilet tui lakna tur siam te, sangha dil laih leh leilet thlai thar te awlsam taka motor an phurh theihna tur bamboo link road siam te ni nawk mai. Kan hlawhfa rawih te ho hnam dang an nih deuh vek avangin a khawhar thlak duh ang reng a, ka thianpa Gos-a'n inhlawhna tur a lo duh ve tho bawk nen ka hruai ve ta a. Gos a lo tel ve tum hian a ni, ka dam chhunga ka theihnghilh tawh ngai loh tur thil kan tawn tak ni. Hemi tuma kan riah luh hian in tur lam pawh kan pai lut hnem hle a, hnathawk ho vil pahin kan lem deuh reng mai a ni. Tum khat chu ka pa in, Vawiin chu lo hahdam rawh u, keiman hlawhfa ho chu kan vil ve thung ange, engchen nge hna kal tawh tih pawh en pah ka duh, a ti vangin Gos-a nen chuan thlam chu kan lo nghak ta a, ka pa te chhuah hnu lawk chuan Thlam thlang luiah inchiah dai turin kan liam thla ve nghal. Khua lum em em mai a, kan thil pai chu kan lem deuh sek a, boruak lum lutuk tur pawh a ti dai sawng sawngin ka hria. Chutia eng dang mah ngaihtuah lem lova lem ta mawlh mawlh reng chu kan lo lem hnem deuh a ni ngei ang, Ṭio phoah chuan kan lo chat thla dun reng mai a, kan harh leh meuh chuan khua lo thim vek tawh chu niin kan ruih pawh reh vek tawh. Kan awmna hi thlam atanga hla tak a nih loh avangin hlauhthawnna em em kan nei hran lo va, phone light ti engin luna rehna no hnih ve ve kan in leh a, muang changa thlam lam pan chu kan tum ta a. Chutia thlam lam pana chhoh kan tum mek lai chuan kan awmna thlang lamah thawm kan hre ta tlat mai. Kan light neih chhun hi phone light mai a nih vangin thui taka zuk en phak lo va, kan thawm hriat pawh chu a lo hnai telh telh mai a, chutah naupang pahnih kum nga tanga kum ruk bawr vel tur thawmhnaw pawh engmah inbel lo hi an rawn lang ta hlawl mai nih chu. Light engmah an keng lo va, kut inkai rialin kam hma lawkah chuan an rawn ding ta a, kan inkarah patling hlam hnih pawh tla awm lo ve. Kan riahna lai vel tak hi pilril ang reng a, Tlungvel field atangin jeep road zawhin kan kal a, motor pawhin minute sawmpanga kal vel zet a ni. Chutiang ang ram hnuaia zan khaw thimah lehnghal naupang pahnih han hmuh nawlh mai chu thil mak tih loh rual a ni lo. Kan thil hmuh chuan min ṭhawng dun bawk a ni ang, ṭawng chhuahna chang reng reng kan hre lo va, mak kan ti lutuk chu ka ṭhianpa nen chuan kan in en tawp a, hlauh ngaihna pawh kan hre lo a ni. Chutah kan awmna zawn an rawn thlen chuan, Mami, Mama, khawngin kal dawn, khawngin nu leh pa ten awm, tiin ka han bia a, mahse, ka biakna chu min chhang hauh lo. Chutia ka biak vang chu ni maw, an ding ta chawt mai a, ngawi reng hian min melh ta tlawk tlawk mai nih chu. Naupang pangaiin ni lo tih chu chiang kek kawka min melh dan atang chuan ka hre chiang khawp mai. An mit chu dum vek a, mihring mit pangai aiin a bial tha zawk a, mit hmul engmah an nei lo a ni. Naupang mai mah ni se chutiang a ngawi renga min melh avang leh an mit a dum vek avang chuan hlauhna in min man rang khawp mai. Ka hmul thi ding nghal sung sung a, Gos-a pawh chuan a hlau ve tho tih a mitmeng atangin a hriat theih. Chutah kan riahna thlam chhak tlang chhip lam atang chuan nutling hi rawn kuk ta vak vak mai a, chutia rawn kuk rual rual chuan naupang pahnih te pawh chu kuk thawm lo chhuahna lam pan chuan an kal chho ta a. Chutia min hnungchhawn an kal chiah chuan thil mak leh danglam tak kan hmuh belh leh ta. Naupang pahnih te chuan meisei ang reng tak hin nei a, zawng mei nen pawh inang khawp mai. An insiam chhe lova. Thawm rapthlak an chhuah hek lo, min be lo hrim hrim zawk a ni. Ramsa tih dawn chuan mihring angin ke pahnihin an kal ve bawk si a, an pianphungah hrim hrim pawh ramsa ai chuan mihring lam an pawl zawk mah. Hnimbuk karah chuan an lut chho zel a, reiloteah chuan kan hmu lo zui ta a. Chutia naupang pahnihte pilbo hnu chuan harh chhuak thut ang mai hian thlam lam pan chuan kan chho ve nghal vang vang a ni. A hun lai kha chuan engtin mah min ti lo bawk a, han hlauh lutuk ang kha kan nei hran lo va, mak tihna kha lian zawk mah awm e. Thlam kan thlen chhoh chuan ka pa chuan min lo ngaihtuah khawp mai a, kan bawi maw tiin a lo mang ang hle tawh hi lo ni a, kan hmel a hmuh rual rual chuan min hau zui mawlh mawlh bawk a. A hnua zanriah kan nei lai chuan thlam chhak lamah nutling kuk thawm an hriat leh hriat loh kan zawt a, ka pa bakah hlawhfa te ho pawh chuan an lo hre ve vek a, thil mak leh hlauhawmah erawh an lo ngai hran lo a ni. Hmun hmunah chuan naupang pahnihte chu ka ngaihtuah zui neuh neuh va, ka inngaihtuah hlau tulh tulh leh nghal a, tum loh deuhin ka tlaivar phah lek lek hial a. Zingah ka pa bulah naupang pahnihte chungchang chu ka sawi chhuak ta nge nge a, ka pa chuan, A va mak tak ve, tih bak han sawi belh vak tur a hre lo. He thil kan tawn lai hian thil hmuh sual tur khawpa rui chhia kan ni tawh lo va, ruih reh tawh hnu, luna reh nana no hnih lem chauh kha kan ni a, zu rui thil hmuh sual chu ni thei lo hrim hrim. Ramhuai an ni e chu ka ti dawt ngam lo va, ramsan nih pawhin ramsa danglam tak, mi nawlpui hmuh tura inlan zen zen ngai lo an ni ngei ang le. Ka thil tawn mak by Big Boss Fanai. A hmasain he ka thil tawn ka lo sawi tur hi hlauhawm leh thinphu tirang thei khawp a hlauhawm a ni hran lo va, a mak ka ti em avanga lo pho chhuak ka ni tih min lo hriatsak hmasa dawn nia. Kan school bang chu haw tlang nghal mai lovin ka thiannu birthday lawm turin an inah kan tlang phei a, Hetia inthlak hmasa lo a ka tlang nghal chhan hi chu an in leh kan in inkar hi darkar khat kal vel dawn a hla nih vang a ni pakhat. Tin, an inawmna hi fal deuh hrim hrim bawk. An inthlen hma deuh hian school hlui, school luah tawh loh a awm a ni. Ka nute hrilh sa vek a kal ka ni vangin ka hlauthawng hran lo va, zan dar riat a lo rik chuan hawna tur a thui ang reng si tiin haw zai ka rel ta a. Ka thiannu chuan min thlahin school hlui thlen hma deuh chuan min let san leh nghal a, thian dang an la awm bawk nen thui min thlah thei lo a ni. Chutia mahnia phone khawih melh melh pa ka kal lai chuan school chhung lamah nui ri ker ker thawm ka hre ta phut mai a, a dawi chi ka ni bawk nen chutianga school luah tawh lo atanga nui thawm ka hriat rual chuan ka ding nghal chawt mai a, ka hawi kual hruk hruk bawk. Thawm dang ka hriat leh mai lo avang chuan ka beng chhe ri mai mai ah ngaiin ka kal ve leh ta a, chutah school ka pel tep tawh tih ah chuan ka thlang lam hnim buk atang hian tap thawm a lo chhuak leh ta thut mai nih chu, beng chhe ri a han puh ngawt thei a ni tawh lo, a chiang lutuk tlat mai. Ṭe ṭhawt chungin ka tlan chhe nghal vawn vawn mai a, ding a han finfiah tih vel chu khawi lama ni ringawt. Kan kawmchhak ka thlen chuan ka hah lutuk chu ka ding chawt a, Ka hnar chuan ka thaw seng lo lam a ni. Kawmchhak mai a awm ka ni vangin ka thla muang ta deuh bawk nen hahdam pahin thawk ka la halh halh a. Step a chhuk thlak ka tum lai tak chuan kawngpuiah hmeichhe pakhat sam sei ang reng tak hi ka awmna lam panin lo kal phei ta a, kawrfual uk a ha nghe nghe. Step a chhuk ta mai lo chuan ka lo nghak ve deuh tawp mai a. Chutah lo kal hnai zelin kan inkarah patling hlam thum vel chauh a awm tawh ang tia mak deuh mai hian ka hma hmeichhe lo kal phei chu a tham ral ta daih mai nih chu, lak bo ang mai hian a bo tawp mai a nih chu. Kan inpan thlakna step bulah hian street light an dah a, street light engin a chhun phak vek avangin a hmuh pawh ka hmu chiang khawp mai. Hlauhna chuan min tuam chhuak nghal vek a, ka nu leh pa ko pa ṭe tuar tuar chungin step ah chuan ka tlan thla hlawk hlawk a, inchhungah chuan a bawh hian ka bawk vak lut hi ni ber. Hemi zan hian ka khua sik zui nghal a, ni thum chhung zet ka dam loh phah nghe nghe ni. He ka thil tawn hi tun thleng ka mitthla hian a la cham reng thin a, ka tawn lai ang mai khan chiang tak hian ka la mitthla thei a ni. Mat lui sai kah hnara ka thil tawn by JK a khual chhawn. Thlahrang leh ramhuai thawnthu PC Hras channel bakah Channel dang dangah te ngaithla duh lutuk mi ka ni a, ramhuai leh thlahrang tih vel hi ka hlau lo reng reng chu ka ti hauh lo, mahse, a engamah hma va hlau mawl tawp ang chi erawh kha chu ka ni lo. Tawnhriat ngaihnawm tak tak ka pu hian an tlangval lai an thil tawn te min hrilh thin a, a ngaihnawmin hmul thi ti ding nasa thin khawp mai. Mi na tak an tawn ngei hian hlauhna min pe ve thin a, remchang a awm a nih chuan ka pu tawnhriat min hrilh te pawh kan la tarlang turah ngai ila, tun tumah erawh keimah tawnhriat ve liau liau hi ka han dah chhuak ange. Kum 2004 khan ka thian Pachhana nen Matlui Saikah hnarah thingzaiin kan riak a, kan thingzaina hmun tak hi Matlui rawn pawhtu lui te kam a ni. Hlawhhnem loh kan hlauh em avangin kan induhthawh em em a, chaw ei a kan chawl tih loh hi chu chawlh pawh kan nei meuh lo a ni. Ni khat chu chhunlai dar 12 a ri tawh awm e. Thing kan zai mawlh mawlh lai chuan kan chhak lam atang hian lei nasa taka rawn min ang leh lung lian tak rawn lum ang mai a rawn ri thla bup bup thawm hi kan hre ta a. Mau leh thingtuai delh tliah pawp pawp thawm te pawh kan hre chiang khawp mai. Hetia kan riah hun lai hi nipui lai a ni a, chutiang nipui khawro lai lei min thawm han hriat ngawt mai chu thil mak tak pawh ni awm e. A thawm a nasat em avang chuan tlan chhiat lohna chi zia zang a ni lo. Tlan chhe thuai ang, min chhilh hneh dawn lutuk, tiin thla phang takin ka thianpa chu ka ko tuar tuar a. Riah buk awmna lamah pawh tlan chhe ngam lovin lui kawr mawng lamah chuan kan tlan chhe ta chiam mai a. Thui fe kan tlan thlak hnu chuan kan hah deuh nen hahdam pahin kan thingzaina lam chu kan thlir ta a. Mak deuh mai hian kan thingzaina chhak lawk lawkah chuan lung lian tak lum kual ang mai hian thawm a awm kual a, a chang phei chuan kan thingzaina sir kawr te lamah chuan lum thla ni awm tak hian a ri thla dup dup bawk a. Chutiang tak chuan thawm awm mah se lei min chu sawi loh lung tum rawn lum awm reng reng pawh hmuh tur a awm hauh lo a nih chu. Kan thingzaina chhak kan hmuh chian phak loh chinah chuan thawm a awm nasa em em thung a, patling tan pawh khurh chhiatna tham zet chu ni awm e. Chutianga rei fe kan nghah hnu chuan thawm chu zawi zawiin a reh a, a tawpah phei chuan a reh ta hmiah mai. Thawm reh tawh mah se kan pawh leh lawk ngam lo va, a mak kan ti bawk si, sawi ber tur pawh hre lovin kan inmelh leh ringawt thin. Minute nga vel zet thawm chu kan han ngaichang leh ren rawn a, thawm dang engmah hriat tur a awm tak lo avangin hlauthawng ru tak leh fimkhur tak chungin kan thingzaina lam chu kan pan chho leh ta a. Kan thingzaina piah kawr te a lunglum thla ri dup dup kan hriat avang chuan chhana bulah, Tirawh, engtiang chiah lian nge va fiah teh ang? Khatiang reng reng a lunglum thawmna kha ka la hre ngai lo, a lian thawkhat a ni ngei ang, ka han ti a. Thian Pachhana pawh chuan min hnial hran lo, kawrte lamah chuan kan phei ta a. Mak tak a ni mak tak, lungtum lian tak hmuh inbeisei a kal kan ni a, mahse, chutiang reng reng hmuh tur a awm lo. Tin, lunglumna sul hnu tak ngial pawh hmuh tur a awm lo nih chu. Khatiang khawpa thawmnaah te chuan a sul hnu pe sen sun awm tak a ni si. Mak tih luat avanga chek tlawk tlawk chungin kan let leh thuai a, kan thingzaina chhak lam chu kan han enfiah ve leh thung ta a, chutah pawh chuan lei min chu sawi loh, hnuhma engmah kan hmu lo va, lunglumin thing leh mau delh tliah rawp rawp thawm te pawh kha kan hre ngei si a, mahse chutiang sul hnu pawh chu kan hmu lo hrim hrim a ni. Tichuan kan thingzainaah chuan kan let thla leh a, reilote thu chawlin a van mak ve tih bak han sawi vak tur kan hre lo. Khatiang khawpa thawm nasa engmah hmuh tur awm si lo kha chu han sawi fiah vak ngaihna pawh kan hre lo a ni. Engemaw ngaihtuah pah nauh nauh chung chuan kan han thawk tan leh ta a, rilruah thil dang a leng mawlh lo, kan thawm hriat mawlh chuan rilru luah khat a, Chhana bulah chuan sawi chiah lo mai ila, ramhuaiin min tih thai a nih ka ring ta ber a ni. Vanneih thlak takin tlai lam thleng chuan thawm dang erawh kan hre zui leh tawh lo. Hetiang thil kan tawn atanga chawlhkar hnihna ah thingzai kan induh thawh deuh avangin kan nuin min rawn riahpui a, zing leh tlai lama rawn inbawl chawp ngai reng chuan kan hna ti khawmuang tlat a ni. Kan nu hi hmeichhe huaisen ve tak mai a ni a, Ka tel lovin lo ah pawh riak fo thin a, a hlauh em em ka rin loh avangin a rawn riah luh zan hian a rawn riah hma lei min leh lungtum thawm nasa kan hriat thu te kha ka hrilh ve ta a, chhana pawh chuan a lo tui hnih ve bawk. Kan thil tawn chu mak kan ti thlu ngang a ni ang, hemi zan pawh hian kan sawi tui leh khawp mai. Kan titi tui lutuk chuan sana en nachang reng reng kan lo hre lo va, sana kan en meuh chuan zing lam dar khat a lo ri reng tawh. Nipui lai tih takah khua lum em em a, hnathawk chau viau e ti lo chuan mut erawh chhuak mawh ve khawp mai. Kan nuin mutna tura siam fel lai chuan thlam kawta tui kan lakah chuan ka va inkhawh huh leh te te a, chutia mahni buai buaia kan buai map map lai chuan chhak lam atang hian kan riah buk chung chu an rawn vawm ri ta dup mai le. Tunge? tih leh chhak lam hawi ka rual nghal a, light ka ken hran lo avangin engmah phei chu ka hmu hran lo. Kan riahna bul vel hi Zobawk te, Dawn khua te, Mau darh te, Lei te, Rotlang tih te nitin deuh thaw chawhmeh zawng an rawn tlawh pawh fo a ni a. Chawhmeh zawnga ramriak thenkhat ten min rawn fiam a nih ringin riah buk chhungah chuan ka luhsan ve leh mai bawk a. Kan mu fel vel chiah tihah chuan kan riah buk chung chu an rawn vawm leh ta. Hemi tum hi chuan lung thilin an rawn vawm a, lungnawi thenkhat phei chu riah buk chhungah a rawn lut thial a ni. Chawhmeh zawnga riak ho thil tih tura ka la ngaih deuh avangin, E khai, infiam nan chuan khua tlai mah mah tawh e, hei kan mu tawh dawn e, ka han ti lang lang a, thawm pawh chu reh zui ve mai bawk a. Kan nu bulah chuan riaka chawhmeh vai an awm thin thu leh chung mite nen chuan kan infiam nasat thin thu te chu ka han sawi a, ka thusawi chu hrethiam a ni ngei ang, zawhna min zawt zui lo. Mut chhuak lo taka mu ni mai la, han mut meuh chuan mut chhuak a rawn kal chawp chilh ve mai a. Ka chhing tan siar siar tia kan riah buk chak lawkah hian silai puak thawm ka hre ta a, patling na tuar mang ang au thawm hian a zui nghal zat bawk a, ka thu chhuak rang khawp mai. Thian pachhana pawh lo thu chhuak ve nghal a, ramvak intipalh an awm a nih kan ring a, a chhan pawh na tuar mang ang au thawm kan hriat hma silai puak thawm kan hriat tel vang kha a ni. A thawm a hnai ang reng bawk a hre chiang tak kan ni. Inhliam an awm a ni ngat mai, tanpui an ngai nih chu. Enge kan dinhmun a hriat lo va, nang chuan buk lo nghak la, thian pachhana nen hian kan an thli thlai ange, tiin kan nu chu ka hrilh a, min hnial lem lo va, chhana nen chuan riah buk chhak lamah chuan kan chho dun ta a. Thawm kan hriat nan haih tehlul nen thui fe kan chhoh hnu pawh chuan mihring chu sawi loh thawm dang kan hre zui ta reng reng lo mai a. Kawngin awm, in au thawm kha kan hria a, tanpui tur cheu kan lo kal a nia tiin ka han au lauh lauh a, mahse chhanna reng reng ka dawng lo. Thehmen sawi ang mai hi ni, rannung hram thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Chutia inhliam zawnga kan vah kual vel lai chuan kan riah buk lam atang chuan kan nu hian thlaphang tih hriat tak hian min rawn ko tuar tuar mai a, riah buk lam panin hmanhmawh takin kan tlan thla leh ta a. Kan zu thlen chuan kan nu chu lo inlu khup nasa mai, thil awmzia ka han zawh chuan hetiang hian min chhang ta a. In chhuah hnu lawk khan thlang lam atang khuan patling rawn hei ha chho dap dap thawm hi ka hria a, Chawhmeh zawng emaw, ram vak emaw an nih ka ring mai a. Riah buk kawt a rawn thlen chhoh chuan tui khawhna ah sawn a inbual ri pharh pharh a, ram vak tura ka ngaih avangin, I va haw tlai ve, i hlawhtling em? Ti rawh lo chawl khawmuang rawh, tiin ka bia a, mahse min chhang hauh lo. Ka beisei loh deuh hian a rum ngul ngul mai a, a inhrosa ni berin ka hria. Eng ka neih loh avangin chiang takin ka hmu thei lo va, van varah erawh a pian hmang leh ruang am ka hmu thei thung a, palian ang reng tak a ni. Chutah, riah buk lama rawn pan tak avangin mang ang leh thla phang takin ka rawn ko ta che u ni a, ka rawn koh che u khan a inher vut a, sawti lamah sawn a kal bo ta a ni, tiin riah buk hma lam chu min kawh hmuh a. Thian pachhana chu kan nu lo awmpui tura hrilhin riah buk hma lam chu thui fe ka va en fiah leh ngat a, mahse mihring reng reng hmuh tur an awm lo. Thinrim tak hian, Tungei nih lo chhuak rawh, i ngam ngam ka ngam, kut tum i duh leh kut tumin kan ting a, chempui hmanga i duh leh chempui hmangin kan ching fel dawn nia, a ding chang zawk zawk van nei kan ni mai, tiin ka inhrosa vak vak a, chhanna engmah ka dawn tak lo avangin riah buk lamah ka let san leh ta a ni. Ramhuai kan hmu tia chiang fak a sawi tur ni lo mah se, ramhuaiin min chhaih buai ngeiah kan ngai a, tum loh deuhin hemi zan hian kan tlai var ta thak nghe nghe ni. Mahse hemi zan bak hi chu harsatna lian tham kan tawk zui tawh lo va, riah buk chung erawh zan lamah kha tawkin an la rawn vawm fo mai. Kha pa kha tunge? By ND88. Tuna kan ngaihthlak ho tur hi kan thian ho thil tawn a ni a, kum tam liam tawh mah se, Thil thlen dan engkim ka la hre chiang em em a, khatih lai khan mi tam ber chuan zu rui thu khawchang tiin kan thil hmuh chungchang hi min sawi sak a, mahse kan ruih vang emaw kan taksa chak loh vanga thil thleng a ni lo tih leh ramhuai hin lo awm ngei a ni tih lan chian tirtu tha tak niin ka hria. Kum 2007 February thlalai hawl vela thil thleng kha a ni a, a ni tak erawh ziaka chhinchhiah thlap a nih loh avangin ka chiang mai ta lo, vah chap lai a ni tih erawh ka la hre chiang hle. Kan thian ho hi panga niin thian inkawm ngeih leh innel em em mai kan ni hlawm a, tlangval hnah khat thiau niin kan fiamthu sang thei hle a, kan infiam dan pawh a na thei em em thin. KTP lamah active member tia sawi theih kan ni lo va, member hla tak pawh kan ni chuang lo. Yma lamah erawh active member tia chhiar theih kan ni ve awm e. Zu tih loh ruihhlo dang khawih kan awm lo va, zu erawh kan duh ve viau hlawm. Tute emaw zu rui anga buaina siam tum phet ang chi erawh kan ni lo va, thianho inkawm hlim nan kan hmang ber a ni. Yma lamah kan inrawlh thuk ve bawk nen khawtlang hriat chu sawi loh Thenawm khawvengte pawhin zu kan in thin tih hi hre meuh hlawm lo a ni. Kan khawmual sir lam khaw chhung atanga fianrial ve deuh hlekah hian thlan mual kan nei a, a hmun a fianrial bakah a hmun hma nuam em em a, rui phurin thawm bengchheng lo siam deuh pawh ni ila khaw chhung lam miten engmah thawm an hriat phak ngai lo avangin kan khaw thlan mual chu kan spot hlun leh ngainat ber a ni. Zai ngaina em em, zai thiam lo hlang tha awm khawm kan ni a, zu kan han in tawh hi chuan chawp leh chilin kan lung hi leng nghal em em zel a, kan tui zual chang phei chuan kan tlaivar lek lek fo mai. Kum danga kan tih fo thin angin lo vah zawh chuan a lawmna siam leh ngei kan tum a, kan thian ho zinga belpui chhuan hnehsawh ber Marema chu mawhphurtu ah kan ruat nghal a. Ani pawhin hnial buai lovin lo vah zawh lawmna tur buaipui chuan ram lama riak lut ve nghal a. Lo vah te zawin a lawmna tur lam Mareman a lo peih fel diam tawh bawk nen zan awl hmasa berah kan spot thlan mual lam pan chuan kan thawk chhuak leh ta a, guitar pawh kan keng tel leh thlap a ni. No thum vel theuh tur kan in diat diat hnu chuan boruak pawh nuam chho tan leh ta khawp mai. Kan thian papuia chuan guitar thai rik pahin hla rawn la a, lungrual takin kan lo zawm ve nghal a. Intur lam lah kan hniang hnar a, ven thawn tur em em awm hek lo, hmanhmawh vut vut lovin zai pah zelin kan tulh belh reng bawk a, kan hlim tlangin kan zai boruak pawh nuam dap dap khawp mai. Kan sawi thui lutuk hmain Kan khawthlan mual chungchang hi tlem a zawng han sawi lang leh ta ila. Kan naupan deuh lai chuan khawhlui thlan mual tiin kan sawi mai thin a, kan khawhlui hi kan khaw chung lama awm niin khawhlui a lo khawsa hmasa ten thlan mual an lo hmang tawh thin a. Khawhlui thlan mual a nih angin hun rei tak chhung chu hmun ruak a ni nghe nghe a. Rawl thar kan hriat chhoh tan tirh hian kan khawtlang hruaitute chuan khawhlui thlan mual hmun ruak mai a awm chu Pam hmai an ti deuh a ni ngei ang, thlanmual atan an buatsaih tha leh ta a, vawiin thlengin he thlanmual hi kan la hmang ta reng a ni. Thlanmual a ni e ti lovin chanchin duhawm lo leh hriat nuam lo engmah a neih awm ka la hre lova, zan lamah ngat phei chuan thlanmual tlawh ngun ber leh awm tam ber kan ni hial ang, thawm ngaihthlak nuam lo emaw thil danglam deuh hmuh leh hriat hi kan la nei ngai lo hrim hrim a. Hetianga sawi sep engmah a awm loh vang te pawh hi ni mahna, kan khua mi tute mai pawh chuan hlauh enah kan en ngai lo va, naupang te pawhin tlai sava veh nan ber an hmang thin nghe nghe. Kan thu ngaiah let leh ta ila, chutia zu no dawm pah a tui taka kan zai thap thap lai chuan kan thlang lam, thlan mual mawng lam atang hian kan awmna lam pan hian tu emawni hi rawn chho ta a, a hmel hmai chiang takin hmu thei lo mai la, A pian hmang engkim chu hmuh theih vek a ni. A tirah chuan kan khaw mi tu emaw, zan sava riak chang emaw, ram vak haw tlai mai mai a nih kan ring deuh a. Sana ka en chiah lo nangin hetih hun lai vel hi zan dariat bawr vel a nih tawh ka ring. Kan awmna lam pan chuan a rawn hnai chho tial tial a, chutah kan thutna thlanga thlan pakhat chungah chuan a ding ta a. Chutia kan inhnaih chilh chiah chuan a palen zia kan hmu chiang chiah a ni. Chutia min rawn hnaih chilh hnu chuan a rawn chhohna thlan mual mawng lam chu hawi thla leh nghal daih a, a hmel kan hmu chiang hman lo. A palen em avang chuan Pasangte turah kan ngai mai a, Pasangte hi kan khuaah na nana chuan Palian ber a ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Pasangte te hi veng chhak lam awm an ni a, kan pa te rual daih an nih bakah kan inhlat ang reng a, innel leh inpawh tak pawh kan ni hran lo, khaw khata awm kan nihna angin kan inhre pawh ve a ni mai. Pasangte tura ka ngaih avang chuan, Pasangte lo thu ve rawh, sava zan riak te i beisei deuh em ni? ka han ti a, thian parem kunga rui phur chuan lo tui hnih ve in, Ti rawh, lo thu ve rawh, in tur i duh pawn kan nei teuh a nia, a lo ti ve bawk a, kan thian dangte rawn zai tui ang reng a, tawngkam an rawn nei ve hran lo. Chutia kei leh thian parem kunga'n kan han biak takah chuan kan awmna lam chu rawn hawi ta hrut a, Thla chu thla bial lai ang em a eng a nih loh vang nge kan thil inin kan mit a ti fiah tawk lo ni, inhnaih chilh viau e ti lo chuan a hmel chu kan hmu chiang thei reng reng lo a nih chu. Ka sawi fiah thiam dan ber chuan Pasangtea an na reng reng a nei lo tih la fiah ber awm e. A chal a pawng em em a, a hnar erawh a zum sei van thung a. Pasangtea hmaifai ving veng hnar bawng lam nen chuan in an na reng reng an nei lo. A sir bera thu ka ni a, ka sirah chuan thut hmun a rawn rem ve ta a, Pasangte ang lo ti viau mai la, ngaihthat lohna leh hlauhna erawh kan nei chuang hauh lo va, duhsak taka zu han pek ve kan tum chuan a duh lo a ni tih lantir nan a lu chu thing ringawt a, duh lo na nana chu tiin kan hnawn lui duh bik lo. CFL a hla kan hriat ang zawng zawng kan hrut chhuah hnuah Lallianmawia Pachuau leh Laltanpuia Tochhawng hla kan hrut chho leh a, hetianga tui taka kan zai chhung zawng hian kan bulah chuan a thu ve reng a, kan zai a zawm lova awka chhuah ve lo hrim hrim a ni. Pang insi renga thu kan ni a, a pang ti dai leh hit deuh thlar te chu ka hre chiang khawp mai a, amaherawh chu ka sawi tak ang khan Pasangte pawh lo ni lo se, kan khaw mi tu emaw ber a nih rinna ka neih tlat avangin ngaihthat lohna chang reng reng ka hre lo a ni. Mahse mak deuh mai hian chu pa lo thut ve chinah chuan khawi lam atanga lo kal nge tih hriat loh thil rim chhe tak hi rawn nam leh huk huk thin a. Sa thi tawih rim nen hian ka teh khin ber, nam reng a ni bik lo va, a rawn nam leh deuh huk thin a ni. Zan a rei tulh tulh a kan zai tui tulh tulh bawk a, hmangaih LM kan sak lai phei chuan ngampa tak hian a darah vak kuahin ka han insawi pui a, nipui thawt chhoh hun lai mah ni se a pangti chu dai tha ngang mai, a kawr chhana va kuah ni mai la, ka kuah tirh phei chuan ka phu zawk thei hial a ni. Rei tawk fang chutianga tui taka kan zai leh hnu chuan kan mut a chhuak tlang tawh ni ngei ang, kan ham ta sek hlawm mai a. A tawp nan tiin no khat theuh kan han tlak leh a, haw zai kan rel ta a. Kan thiana pawhin min rawn zui ve mai turah ngaiin, Nuam i ti ve vak na nge, i in ve duh bawk si lo. I inthlahrung a nia nge, inthlahrunna tur a awm reng reng lo a nia, ka han ti a. Mahse, min chhawntu reng reng an awm lo. Min chhan mai lo avangin hnung lam chu ka han hawi let ta a, kan thiana chu a lo kal ve reng reng lo hi lo ni a. Thlanmual mawng lam pan hian a chhuk thla nul nul mai a, Pasangte, sachan hun pawh nih tawh loh hi engmah kah tur i hmu tawh lo vang, ring leng lawng hian ka han ti a, ka au thawmah ka thiante pawh rawn letin Pasangte chu an rawn ko ve lauh lauh hlawm a. Kan kohna chu hre lo ang maiin a kal thla chhut chhut mai a, thlanmual mawng ram chin a thlen chuan a pil bo zui ta a ni. A mawl thlak kan tiin eng sa mah kah kan rin loh thu te sawi zui nang nangin ngaihsam zet chuan kan kalsan ve mai a, sachang tur riakah kan ngaih avangin ngaihthat lohna chang kan hre lo hrim hrim a, hemi zana kan thil tawn hian a tuk lam kan harh fim hnuah chiah ngaihthat lohna min siam a. Silai leh eng a keng miah lo va, chuti chunga sa chang tura kan ngai tlat kha thil mak tak pawh ni awm e. He thil thlen hnu deuh hian Pasangte nen chuan kan titi dun a, khami zana kan thil tawn chungchang te kha sawi chhuakin a hlawhtlin leh tlin loh te ka zawt a, ka zawhna chuan a ti hamhaih khawp mai. Pasangte chuan sa chan ngaih loh thu leh silai pawh neih loh thu sawi pahin chumi zan chuan a nawmsam meuh lo avanga Zanriah ei kham ruala mut daih thu min hrilh ta a nih chu. Pasangte thusawi chu mak ti viau mai la, rinhlelhna ka nei lo va, a chhan pawh kan mi hmuh pa kha a palen em avangin Pasangte turah kan ngai mai kha a ni a, a hmelah erawh Pasangte nen inanna reng reng an nei lo tih ka hmuh chian em vang a ni. Hemi zana kan thian ho thil tawn hi thlahrang ramhuai a ni chu ka ti dawt ngam lo va, mahse khaw lian tak kan nih loh avangin. Innel em em lo te pawh kan inhre deuh vek a, khatiang anga palian kha kan khuaah an awm awm reng reng ka hre lo va, amah ni tura kan ngaih pasang te ber lahin amah nih loh chian zia a sawi tawh bawk si a, tunge ni ta ang tih hi vawiin thlenga ka la ngaihtuah fo chu ni. Khatia in lam pana kan haw dawn laia thlanmual mawng lam pana kal thla daih mai te kha a hun laiin ngaihthat lohna chang hre lo mai la, harhfima thil han ngaihtuah chian meuh chuan a maksak duh khawp mai. Kha pa kha ramhuai thim lal tirh koh a nih ngat chuan ramhuai kuahtute zinga chhiar tel theih ka ni ngei ang. He kan thil tawn hi zu rui thil hmuh sual mai maia min ngaihsak tawk an awm a, Mahse chiang taka ka sawi duh chu hmuh sual mai mai a ni lo tih hi ni. Thlanah hmeichhe thla bai Lalthlamuana. Tuna kan ngaihthlak ho tur hi kan thianpa sang bera thil tawn a ni a, he thil a tawn zan hian ang kiangah ka awm ve chiah lo va, mahse hlauhlawpin kan inah rawn tlan lut a, ka pa in tawngtaina a lo hman sak a. Hlauhna in a la tuam hneh em avangin Pastor quarter ah kalpui lehin kan Pastor chuan tawngtaina a lo hman sak leh a, hemi zan hian kan tlaivar pui thak nghe nghe ni. A remtihna thlap a ziak ka ni vangin a hming hi ka thup sak dawn lo va, mahse kan veng leh he a thil tawnna thlan mual te kan Pastor hming te erawh hi chu ka thup thung dawn a ni. Mi tih fo angin a tawngtu sang ber a sawi ang hian dah chhuak mai ila. Sanghnih 13 kuma ka thil tawn kha a ni a, ka chhang chiah nen hian mi in hnuai luhin Aizawl veng lar ve takah kan khawsa a, ka nau hi high school kal lai niin kei erawh a remchang apiangah ka inhlawh kual thung a, kan inluah senso bakah ka nau school senso zawng zawng chu keiin ka ngaihtuah vek a ni. Mahni khua awm lo tih takah nuna inthlah dah duh ang reng a, Ka inkhawm ngai lova, Pathianni hi chu hnathawhpui thiante ho nen zu in nan kan hmang ber thin. Kan veng thlanmual hi thlanmual mah ni se, park ang deuh tho a chei bawl a ni a, Bethel na tan te pawh an hmang thin. Thlanmual mah ni se, veng chhung a awm a ni vang hian tlawh pawh tun tam a, a hmun hma remin thlifim a tam thin bawk nen, nipui lai phei chuan patling rual hi an thu ther fer fur zel a ni. October thla tawp lam a ni a, a ni tak ka chiang tawh lo nangin Pathian ni zan a ni tih erawh ka la chiang em em thung. Thlanmual piah lamah hian ka thianpa Dinpuia te unauin in an luah ve a, Dinpuia nen hian hnathawh hona atanga thian tha insiam kan ni nghe nghe a, thingtlang lam mi ve tho niin an unau hian a remchang apiang thawkin an inhlawh ve a, unau inkawm ngei leh inthurual tak an ni. Kei leh Dinpuia te unau bakah thian pakhat thlamuana kan la nei a, kan pali chuan zu kan in ho ber thin. Pathian ni lo nih tawh hi chuan zingkar atangin intur buaipuiin kan phe buai nghal chung chung hi ni ber a, chhuna intur zing lamah kan la a, zan lam intur tlai lamah kan la leh a, chutiang reng reng chu kar tawp hun kan hman dan a ni. Tum khat chu kan thianpa thlamuana dam lo avangin kan zingah tel ve thei lo va, tum danga kan tih fo thin angin zingkar atangin Dinpuia te in lamah kan awm deuh chawt a, tukthuan pawn inah kan ei nghe nghe. Tlai lam a lo nih chuan zan lam in tur Dinpuia nen bawk chuan kan la leh a, kan motor hman chian kuan lo a lei a, Dinpuia te in kan thlen leh meuh chuan khua pawh thim chiang tawh hle. Zan rei tak thleng inkawmin zu chu kan in ho reng a, zan dar 12 leh chanve velah chuan haw zai kan rel ve ta a. Mahni a haw ka hre em em vang pawh ni lovin Dinpuia te unau chuan min thlah a. Kan veng thlanmual kan thlenin Dinpuia chuan kan inbang fun hnih la awm chu rawn phawrh chhuak a, thlanmual remchang laia inzawh law law chu rawt ta a. Kan veng thlanmualah hian ruihhlo eng chi mah tih phal a ni lo va, yma pawn strict khawp mai. Mahse, zan rei lam te lo ni tawh bawk nen tuman min hmuh ka ring tawh lo va, Dinpuia rawtna pawh chu ka pawm ve ta a. Zan rei ni tawh mahse, langsar lutuk a tih chu kan duh bik lo va, thlanmual mawng lamah chhuk thla deuh hlekin thlanlung pakhat chungah chuan kan thu ta a. Light an chhit deuh nual avangin tlema hmun thim lai deuh kan chuh ve a ni. Ka intur ka tlak zawh rual chuan zunram thiar turin sir lam deuhah chuan ka phei a, zunram thiar pah a sir lam ka han hawi phei chuan thil hmuh ka nei ta tlat mai. Ka zunna atanga patling hlam thum vel zet a ni awm e. Thlanlung phen atang hian hmeichhe pakhat hian min lo en reng mai a nih chu. A chhak deuh lawka light an dah avangin a hmel pawh ka hmu chiang khawp mai. Chutianga ka hmuh deuh thut avang chuan ka phu deuh zuk a, lai deuh hian ka rohlu pawh ka khung tha nghal sawk sawk a. Chu hmeichhia lah chuan min rawn nuih ver ver chung hian a kut chuan min rawn hui zauh zauh va, a hnuah thlanlung phenah chuan a pil lut leh ta zuk a ni. A tir lama ka sawi tak ang khan kan veng thlan mual hi hulum ang reng a, nula leh tlangval, tleirawl leh rawl thar rual te hi a luah lum tam ber an ni a, ka rilru ah thla leh ramhuai lam reng reng a lang pha lo. Mipa nen chance an nei ang a, an inhauh thinrim avangin a mipa zawkin a hawsan ni ngei turah ka ngai nghet hmiah mai a, Dinpuia te bulah let phei lehin ka intur an thlit chu ka han tlak leh pap a, Tikhan lo awm ru aw, kan piah deuhah sawn ka va kal lawk ang e, che lo deuhin a bul kal turin min sawm a, ka han ti phar phar a, Dinpuia chuan, Va kal duh suh, ramhuai nula ninga lo insiam chhiat khum vak mai ang che, a nih loh pawng ka lo kalpui ang che, tiin a rawn ding chhuak hluai a. Min rawn zui tak tak ang tih ka hlau avangin ka fiamthu mai mai a nih thu leh inthiar ka duh thu ka han sawi takah chuan ani pawh thu ve leh mai bawk a, tifuh inti tak chuan ka va phei ta a ni. Chu hmeichhia chu hmai tung lam deuh niin a sam hi tawi a, a hmai chu var tha hle a, hmeichhe hmel tha ang reng tak a ni ti ila a hmel awm dan ka sawi fiah chiang ber ang. A awmna ka va thlen phei chuan a inthuam dan pawh ka hmu chiang hle a, jeans kekawr tight ang reng tak hain t-shirt ni chiah lo kawr dum hi ha bawk. Thlan chungah chuan a lo thu sawp deuh niai a, a lan dan maiah pawh nun zalen leh zu pawh in ve thei tak tur niin a lang. Han hnaih chilh nghal rawk rawk a, han lem vel bawrh bawrh chu ka ngam bik thak lo va, a thutna thlan chhakah chuan dingin, Thiannu, nangmah chauhin nge i thiante nen in nih? Zan a tlai tawh ang reng si a i hlau lo mi? ka han ti a. Chutia ka biak ve leh chuan ka awmna lam chu rawn hawi chhovin ka zawhna chhang ta mai lovin a nui var var a nih chu. Chutah zu rui aw tih hai rual loh bah deuh nuai hian ka thianten min haw san vek a, keimahin ka kal thei si lo tihian ka awm tawp mai a ni tiin min chhang a. Midang amah rawn ngaihventu tur an awm lo tih ka hriat chuan ka ngam pa ta sawt mai a, kan inluah lama hruai haw ngei pawh ka tum a ni. A nawmna veng leh hming ka zawh chuan dawrpui tih chauhin min chhang a, a hming erawh min hrilh ta lo. Ka nau nen chauh a inluah kan nih thu leh kan inluah riak mai tur chuan ka sawm a, tawngka min chhang lovin a lu bu nghat ringawt. A awm danah chuan a la harh fim lo hle tih ka hre thei a, thil tih awlsam zual nan tiin ka thiante pahnih kan piah deuh lawk an awm thu leh intur kan la ngah thu te sawiin intur a duh belh leh belh loh te chu ka zawt pah bawk a. Mahse, min chhang tawh lo va, hawi pawh rawn hawi chhuak tawh lo. A lu chu kun ngal a, a rum deuh ṭiah ṭiah bawk. Zan a rei tawh vangin ka ṭawng thawm chu lo ring deuh ni ngei tur a ni. Dinpuia chuan ka hminga min rawn kovin, Enge khatah nangmah i va phun mawlh mawlh reng a, lo phei rawh kan inzo vek a ni mai, a rawn ti lang lang a. Dinpuia te awmna lam chu hawi phei vatin, Hei, ṭhian ka chhar a, kan rawn phei dawn, tiin ka chhawn let ve nghal a. Chutah le, thawk leh khatah ka taksa chu rawn mur chhuak nghal chuai mai a, hnuai lam ka han melh chu hmelhriat loh nula chuan ka chawn tawn tawnah hian a lo vuan chu niin mitmeng var pup mai hian min lo melh chho kur mai a nih chu. A hma lawka hmel lan dan nen chuan inpersan tak hi ni ringawt mai a ni. A hmel inthlak danglam ka hmuh rual rual chuan mihring pangngai ni lo tih chu keimah hriatna a awm nghal a, hlauhna hian min tuam chhuak nghal vek a, ka thin a phu dup dup a, ka khur chhia hi ni nghal mai, mipa ka ni tih lam reng a lang tawh lo. Tal chhuah ka tum a, min vuan nghet ve fo bawk si a, mualpho ka pawisa tawh lo, lo avangin ka han rak ta tuar tuar mai nih kha. Ka mit chhingin amah chu ka en ngam tawh lo hrim hrim a ni. Chutah chu nu chuan aw tham chil chhel hian kalsawn suh a rawn ti ta a, ka ke vawnna chu thlah ve nghal bawk a, ka ke chu vuan tawh lo mah se tlan chhe thei chi ka ni tawh lo, au vak vak chung ka ding tlawn tawp mai a ni. Ka thiante pahnih Dinpuia te unau chuan min rawn ko lauh lauh a, enge thil awmzia min rawn zawt bawk a, mahse ka chhang thei lo, ka au chhunzawm vak vak ringawt a, a tir an rawn tlan phei lawk loh chhan pawh ka fiamthu vel mai mai an ngai nih ka ring. Min kohna leh min biakna chhang lova ka auh reng avang chuan ka awmna lamah chuan an rawn tlan phei ta a, min kuah a, thil awmzia te min zawh hnu chuan ka meng ngam ve ta chauh a. Chutia ka han men chuan chu hmeichhia chu hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo a ni. Kha nu kha thla hrang a nih kha, ka han ti chhuak ngawt a, ka thiante pahnih lah chuan tum an hmu ve bawk si lo, tu hmeichhia maw tiin min zawt let a. Hlauhna avangin ka taksa chu inthing khur nasa em em a, ka khabe inkhawng nasa bawk nen ka la tawng tha hlei thei lo. Min hawpui phawt ru, engkim ka hrilhfiah dawn cheu nia, hetah chuan engmah ka sawi thei lo, ka ti leh ta a. Zawhna pawh min zawt lovin an unau chuan min kuah chho ta a ni. Hemi zana ka awm dan, hlauhna avanga ka awm dan hi mak khawp mai a, mahniin ka kal thei lo hrim hrim a, ka khur nasa em em mai a. A hnuah ka thianpa Dinpuia chuan ka hmai te pawh a dan var vek thu min hrilh nghe nghe ni. Kan in lama min hruai hawn tum zet a, ka awm dan a that lo em avangin kan thianpa Thlamuana te in lamah min kalpui leh ta a. Thlamuana te in kan thlen chuan nula ka hmuh dan leh biak dan vel chu ka sawi chhuak ta a. Thlamuana pa chuan ka lu chungah kut nghatin tawngtaina min hman sak a, mahse ka hlauhna la kian theih loh avangin Dinpuia te unau bakah Thlamuana te pafa chuan Pastor quarter ah min chhohpui leh ta a. Pastor in hnehna te puanga tawngtaina te min neihsak leh hnu chuan ka taksa khur nasal tuk te zia awm tanin ka thil tawn chungchang pawh pangngai zawkin ka sawi chhuak thei ta a. Hlauhna erawh chuan min la kiansan tak tak lo va, ka thla phang em em bawk a. Chutiang vel te ni vangin Dinpuia te unau bakah Thlamuana te ho chuan kan inah min riahpui ta ngawt a, hemi zan hian tha takin ka muhil ve thei a ni. Kha nula kha tunge nih ka hre ngai hauh lo va, mahse, a hmel ka hmuh chian em avang khan ka mitthla a cham reng a, zan thum zet chu a zawnin ka mang lamah ka hmu leh nghal a, tunge nih, engvanga ka hmaah kher rawn inlan nge nih hriat chhuah ka chak khawp mai, mahse, a hming tak ngial pawh ka hre si lo. A hmel lah kha keimah chauhin ka hmu a, han zawn chhuah ngaihna reng ka hre lo. In tina lua inphek zawn ngawt thu awm hek lo. Tunge ni ang tia ngaihtuah bak tih theih ka nei ta lo a ni. He ka thil tawn hian ka nunah nghawng a nei rei khawp mai a, ka dawih zual em em a, zan reiah mahni a inthiar tak ngial pawh ka ngam lo rei hle, pawn khaw thim hrim hrim kha ka hlau a ni ber. Chhun lamah erawh pangngai takin hnathawk turin ka chhuak ve mai a, zan lamah erawh Inah ka inkhung tawp mai a ni. Mahse Pathian remruat te pawh ni zawk mahna, zu ka in ngai tawh lo va, Kohhran inkhawmna lamah ka lang tam tan a. Vawiin thleng hian zu ka in leh tawh lo va, phak ang tawkin thalai rawngbawlnaah ka inhmang ve tawh a, Setana ngam loh Pathian neitu ka ni tawh a, ramhuai te hian hlauhna min siam tawh ngai lo a ni. Heti chin zawng hi ka thianpa thil tawn chu ni a, he a thil tawn hlauhawm tak avanga nun inthlak thleng ta hi a ropui ka ti em em a, tawn hriat hlauhawm a nih piah lamah hemi phena testimony ropui tak hi ka rawn tarlan chhan pakhat chu ni, Isua hnenah hlauh tur a awm lo, engkimin a thupek an awih thin. Awle khati zawng kha ni leh rih a, tawnhriat lawrkhawm huangah hian a tute mai pawhin tawnhriat mak leh dangdai kan nei a nih chuan a thawn theih vek a, chu a thawn theihna number chu pin comment ah hian kan tar lang a, hetah hian inthlahrung hauh lovin a thawn theih reng a ni. Tawnhriat lawrkhawm rawn thawn thin tute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e.